Dawr an la hawn lo avangin kan la ti thei lo che nuai hnih chuang hret turah chuan kan han ngai a, a tira kan estimate aiin kan siam tha hret a nih chu. Nuai khat leh sing ruk sanghnih zahnih sawmnga hi siam man tura kan han draw chhuah chu nia, amah chu daih dawn lo deuh hmel ta a ni. Kum pawh ni sela thu tawi te kan sawi duh a chu hei damloin Aizawlah te kan han in enkawl a. Ka bial chhungkaw tam zawk hi CT scan te, test chi hrang hrang tih tawh hnuah chhungte pawisa puk tur an zawng tan a, thian tha te. Chumi hnuah chuan bo an boral a vanduaina an tawh hian ruang phurhna tur harsa tam tak an awm a ni. Nikum ringawt khan ruang sawmli chuang ka hriat chinah a zat chiah ka chiang lo chhan chu keimah ka inrawlh vek lo avangin Sawmli chu chiang takin a chuang a, kan inthawn chho a. Chung zinga 34 chu, 34 chuan 35 kha a pumhlum a, heti lai kan tum sak a nia. Amaherawh chu panga vel erawh kha chu bus te an lo duh avangin singkhat ka lo tum anga bak zawng chu nangmahni intih te pawh kan nei a, pali vel a kha. Chung chu nia 34 vaiin keimahni inrawlhna nikum khanin kan thawn chho a ni. Chuan a bak, keimahni min ti buai lo, chhungkaw tlem a ziam deuh te, tin Kohhran missionary te, Kohhran in tumsak te an awm bawk a. Mahni lawka boral UMA hruaitu hlun kawl kul ami Pu Rodinga phei chuan ka thianpa nia, mla ka ti buai dawn lo che, hmingin sorkar ah ka thawk ve a, kan nu phurh lai chu keimah ka tum ang a ti a, ka tiang khan chhungkaw awm thei deuh ten mla ti buai lo a han tih an han tum hram hram thin te A lawmawm ka ti khawp bawk a, chutih rual erawh chuan chhungkaw tam zawk a bik takin kan bialah chuan za sawmkua chuang mahniin ka hria. He hi chu in enkawl fe tawh hnu chuan a mamawh kan ni tlat a ni. Chuan tunah pawh hian kan sawi duh chu hei ruang phurh te hi politics helhna chi ni lova, hmanlai atangin ruang lak tur a awm tawh chuanin tlangval te inbuanin mahni khaw ram chin phei chu khaw dang tlangval ina an ken duh lo hnam kan ni. Chutiang chuan inbuat vak vak thin a, kan rualu te chu an la hriang a. Chuvan mla hi awm lo mai la, ka bial ruang ho hian an inpui a thleng tho tho dawn ni tlawmngai te zarah. Chutih rual erawh chuan mla hi birethei te ban ngam, chhungte leh thian tha han tih ngam an nei tawh lo hnuan ban ngam kan nei avangin ruang phut chungchang lovah pawh hian kan lo dawngsawng hnem em em a. Kan tih theih chin chin chu kan han ti ve zel bawk a, chutiang chu nia tunah pawh hian hei hi kan biala mithi zawng zawng phurhna tur lampang a ni lo va, amaherawh chu a mamawh te welfare te nen buaipui em em an chhungkua a insawr leh tur nei lo ang chi te kha a nia, kan inzirtir tura ka duh a chu kan za vai a kan mawhphurhna a ni a, vanlai Mizo dan atangin ruang phur hi chu mla mawhphurhna bik a ni lo a, chutih rual erawh chuan mla kha kan tlan chhe hauh chuang lo a ni tih erawh chu ka sawi duh a, Mizo anga UMA ang te kan tlawmawina ziding kan tih tur an inpui thleng thlen theih lo hi Mizo tan thil zah thlak a ni tih chu kan kan za vai kan mawhphurhna a ni tih vawiinah hre thar leh ila ka duh a, chuan. Sawi tur tak tak chu awm na a, amaherawh chu bik taka kan sawi duh chu hetiang motor thar kan han nei thei ta leh sorkarin mla fund atanga lei theihna an ti ta ilo awm a, mla fund in lei mah ila a driver hlawh te tin a diesel te erawh hi chu a hranpai sorkar atanga hmuh tur awm loh avangin sen la ngai tho tur a nia, amaherawh chu sumdawng motor emaw kan hire ai chuan a let in a let chan ve aia hniam mahin tlawm ve thung dawn ni. Hei Mission Vengthlang kan uibe hruaitute an rawn kal a, Parela hi ban kan phar tir hmasa ber teh ang, ani hi President kal chhuak chiah ania, chuan Pu Chaw Tikea, Pu Chawngthangkima aw, ani President thar nizanah charge a rawn lan a, ni min rawn tawiawm turin chawp chilh vek an sawm a, tin midang pawh an rawn kal a, phar tir zel tawh lo mai ang a. Hei Inrinni khan kan la chhuak a, Inrinni zanah hei kan veng mithi phurh nan kan rawn hmang nghal a, hlauhawm khawp mai a. Kan bial lam pawhin lo hriat tura chu hei a veng neitu an ni a, thil dang dangah pawh hian buaipui tu an ni a, a tlan chhuah loh lai chuan helaiah kan veng uaime te pawhin a tul ang anga an hman tur mipui suma kan lei a nia inthlahrung lo sela tih ka duh a, tlan chhuah lai erawh chuan a tih theih lo vang a, chutiang chuanin keini pawn lo hre lawk ila that ka ring a, helai mithi in atanga Thlanmual han in pan thlak te tin an thihna hospital atanga an in han lak te kan veng bik angah chuan tiang khan kan veng OMA te kan huam tel tir theih kha kan duh bawk a, chungte chu ni nuam tawiawm se tih kan duhna chhan nia. Tin kan councillor kha A rawn kal bawkin ka hria khaw nge e ban an phar ve reng reng se la chungte chu kan sawi duh thuak thuak ni se a tawp berah chuan vawiin remchang kan lang a a lengteng bial mipui zawng zawng te kum thar chibai tukin kan program kal tang hian ka buk a he motor hi ah hman ngai lo a dam tha tak awm turin tun kum thar a induhsakna lengteng bial mipui chhungkaw tin te Ka hlan bawk a ni, ka lawm e. Tunah Upa Malsawma lo sawm ang. Pathian thu tawite han tarlan lawk ka duh a. Isai bung 58 chang 12 ah hian, Tichuan i laka lo la chhuak turte chuan hmun hlui chhe tawhte chuan rem thar leng a, Chhuan tam tak lungphumah te chuan i rem leh ang. Tichuan nang chu a chhe lai siam thatu, mite awmna tura kawngte siamtu an ti ang che. Tin, Genesis bung 12 chang hniah hianin Pathianin Abrahama hnenah, Nang malsawmna ni ang che. Nang malsawm saktu apiang chu mal ka sawm ang a, nangmah an chhe lawhtu che chu an chhia ka lo ang. Tu pawh nangmah chuan khawvela hnam tin an la thaw veng ang tih kan hmu bawk a. Hei tukinah hian hmun danglam tak mai Lengteng mla Constituency mla Pu El Thangmawia'n ama remhriatna leh sorkar chakna in Lengteng bial mipuite tana thil mamawh tak motor ruang phurna tur a han sual chhuak a han peih ta hi thil lawmawm a ni a. A bik takin Lengteng Constituency huam chhunga mite leh Aizawla khi lampang chhuak awm zawng zawng te tan malsawmna a ni a. A bik takin hei Pu El Thangmawia hi mimal chungchanga han sawi vakna remchang a ni lo na a, nichina kan hmu ang khan Lengteng Constituency tan hian malsawmna ni turin kawng hrang hrangin ke pen a, hma la a, Aizawl a mite hi hriatpuitu kan ni. Malsawmna ni zel turin a bik takin he kan mla tan pawh hian mipuite hian tawngtai pui zel ila, Pathian hruaina hi chuan hna tam tak a tih thei a, thil hlawk tak a tih thei bawk a. Tin, chu bakah midang tan malsawmna ni turin he kan mla hi Pathianin a hman zel theihna turin kan tawngtai sak bawk dawn nia. Hei tunah hian motor thar an nei a, amahna sawi ang khan he motor hi hmangtu awm mang lo sela kan duh a, amaherawh chu hei lei kan awm chhungin Chhiatni thatni kan thi mek zel a, kan la thi zel dawn a, chung atan chuan mi chhumchhia bial mipui harsa te tan malsawmna a ni dawn a ni. He motor hi tluang taka hman a nih theihna turin Pathian engkim ti thei hnenah a tanpuina dilin Pathian hnenah kan hlan dawn a ni. I tawngtai ang u. Lalpa. Kan pa duh tak van ami, nang chu kan Pathian, kan Puipa pangngai, kan hmalam beiseina i ni a. Hei vawiinah hian helai hmunah thil danglam tak i hming lamin Lalpa kan Pathian kan ti mek a ni. Lengteng Constituency huam chhunga mitthi te, mi harsa zawk te tanpuina turin mla Pu El Thangmawia'n motor a ruahman a, a motor chhuak ang ngau ngau pawh ni lo, danglam taka siam, a bik taka chutianga hman tura duan chu pei a lo ni ta a. Hei vawiinah hian Lalpa kan Pathian he motor hi kan mla in a ruahman leh a thinlung a lang ang ngeiin tluang taka lengteng mipuite tana Hman a nih theihna turin chungnung bera kan Pathian nangmah hnenah kan hlan a, nangin he motor i hual him la, a tul nang zela hna tha tak thawk a, Lalpa kan Pathian mipuite tana malsawmna ni zel turin he motor hi Tukin atang hian Lalpa kan Pathian i kut liau liau ah kan hlan a, a khaltu te, a ngaihtuahtu te engkim hi He motor ah hian Lalpa kan Pathian i ropuina hmel min an hmuh zel theihna tur leh a bik takin kan mla hemi ngaihtuah chhuak tute pawh malsawmna leh kawng hrang hranga rawngbawlna kawngah mipuite tana rawngbawlna kawngah pawh hmasawn hma tisawntu lo ni se kan duh a ni. Lalpa kan Pathian he motor hi kan tumna rilru atang chuan ruang phurna tur a ni. Marawh chu Lalpa kan Pathian, kan beiseina leh kan rilrua kan innghahna chu he motor hi hman rim tak ni lo sela, hmangtu awm mang lo sela kan duh. Amarawh chu a ni dawn hauh si lo. He khawvelah hian kan dam chung hian kan thiang a, harsana kan tawk ang a, he motor bawk hi kan la bel leh dawn a ni, Lengteng mipuiten. Chuvangin Lalpa kan Pathian khawngaih takin kan Lalpa leh kan Pathian he motor hi min hualhim sak la, a hmanna tur dik taka hman a, midang tana malsawmna ni turin vawiin atang hian Lalpa i kutah kan hlan tawp a ni, nangin vengin kaihruaiin hualhim la. A khaltu leh a ngaihtuahtute zawng zawng leh bial mipuite pawh nangin min hruai zel ang che. Tin, vawiinah hian hei kan mla Puelthangmawia hi a bik takin Lalpa kan Pathian bial mipuite leh helai khawtlang hruaitute hian i rawngbâwl turin ke rawn pen chhuak a, ram tan nangin a tha leh zung ti chak la, a ngaihtuahna finna in thuam la, Lalpa kan Pathian i ropui nan he dinhmun hi thahnem ngai taka mipui rawngbawlna tur leh nangmah rawngbawlna tur a ni tih hria a hlenchhuah theihna turin a hna hi Lalpa i kutah kan hlan bawk e. A nupui fanau zawng zawng te pawh nangin awmpui la, a bik takin a nupui Malhimi pawh nangin hriselna tha in thuam la, an chhungkua hi malsawm ang che. Tin, vawiina lo kalkhawm zawng zawng te pawh hi midang tan thil tha ti ve tur Dinhmunah min dintir la, Lalpa kan Pathian, i sai ziaka kan hmuh ang khan nang chu a chhe lai siam tha tu, mite awmna tura kawng siamtu an ti ang che tih ang khan midang tan a chhe lai siam tha tu, mi awmna tura hnathawk thei turin kan zavai min pui bawk ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen.